Sabeng tung kai tu no pang Palm Sunday thon tu the link tu signal za de chutia isu zirti ten kan sabeng tung patuai zedekia kan tlunnan phel sok sok lai chu kathli ranga an ma di ta ni mai omian an som bol di berin ka ria kan phalnan lalova hoi kualin an ngai chang lova thil dik ani reng em ti hreturin an ngai tu nan seng hek lo a phur na chu an phel mol mol rangot mai nia eng zirtir te kam photo nia an zol nei zui thin i suai la rem la taka nai te a bethani ko mari marthi le lazar te kia a thleng fo mai lazara kha mi thi isuan a kai thole pa kha ring set chung ka pa chu ka au tak he ka pa tu te na bukan sabeng tuan la ringot ania in chunga chuan kang mai a chu ta moti mai tur kho paranga ron zuan chu pa chuan ka pa chuan he eng thil ngai ti tak an ding zui tang hala ma se ka pa chuan la tu tok mai lo kan sabeng tung kai tu ber mai bul che ta chuan va kun niamin ka pa hi palian le chak tak ania zo na ka zo che chu avati le a eng lo ni ka pu zirtir tu in vala ru atia lo mole eng ma buina om lo wanga tia bu nu in chu pa chuan chang ta dal pai na du ni tin an ji upat mel bar chuan aron ti ta thuaya maktak mai ka pa mel a thin rim na zong zong chu a khiang ta de a tol kianga an kalna kong a kian ta meya chu pa chuan isua lali su chuan isabeng tung ki mamo ti thil tu chen min ti ani ati le ta ka pa mel chu gil nei na in na lo khata dui sak pa chuan in ho tu pai mi ro pui takani tlang chunga thu a soi tum khan ka ngai thlave asin pathian ram chung chang te po a soi kha atia Jerusalem lam chu a thlir wang ba zedekia hi chu ala chorgai ro ani a thunu na boi thla do in karing indu zok chu na ma hring tunu sarai hi in roi theang achunga chuan po nuam zo de in karing atia lalpa chuan tu ma la chuan lo na hi a thlang hlat ani a chan kan thabik lo kan man zo ke man karong ki re don dia ti chu a chan na ton ani kapa chuan an hil zui to lo an ni po chu an kal ran tang hala ka ngoi thei to lo kapa ka kal ve tu zedeki po ke man kalu kai ho le thei anga an tan po ol sam zok don a sin katita iti buai me me lo mo kapa chuan ti a ma se zirtir ji mi kha na du phat chuan local ve sela sabeng tung pon na thu oi do mai thei sin a ron ti ta kadam chunga ga hun ton te jinga ka hil ngai to lo tur chu a in tran ta khopon me chu ri su le zirti tang ta chu ma zui tu mi tang tam tak nen lo tlim mu ra tam takan ni ke ni ho le sabeng tung min mu chuan an au ta lu a sedeki chu ka kaya zirti te nen chuan i suan hen dang chu kan pan phei ta abul kan thlen chuan i su chuan pun pakhathi zedeki nuwa chuan pha in a chunga chuan lon zui tang hala chutia chunga mihring an chuan ta ga chuan zedeki chu ram ta dut du per tlat pe ya karil ru chuan chegile anin thing thlang ei don ani hi katia ma se isu chuan zedeki pang chuan beng thak thaka kun niamin zoite eng thui moni hi azuk trila mak tak main zedeki da chu in thlak chop chil ta hala thoi zet chuan ta le a anuwa mi pui tam tak te thom na satakin a chun zom te po chuan eng boi na ma asiam zui talo thoi takin lom takin a chunga chung chu phur ta zela walai nge ming Johanna ka niya ka pu tin kalo changa sabeng tung thatak ani hi ipan he na chung kalo me mani ti lo thil don ni o atia ole ka pu tin ka changa ani sabeng tung chuang ke asira kal mi pui thom lo beng cheng bok nen imbiak zui ngai na talova Jerusalem pan na kong pui chu kan zo zela kan kuwa bet face chu kan luta a zedekia ka kaya chunga isu chunga kan nuwa chu mi pui tam ta min zui mup mupa pathian ta chu min vathik don te re em kan khuai kal len kut Jerusalem man tum ko zil tam takin kumtin an pallang rina kutan hai to vain min tama kalso ta har le a kan nuwa mi pui kara tang chuan rabi pakathian zol nei le kabu thu ron au chu puya o Zion fanu nasa takin limla o Jerusalem fanu au chu ro ngai ro ilal in he na lo kale fel ania ne tu ani in ngai tlom takin sabeng tung chu a chunga sabeng tung no chung le chutia lim ti te au chu ro ti te
an riat la re me zol nei le khabu mi au chu puya an nom ta ka chuan a ma ngoi rangan zui dul tu lang kha ni to lovin mi pui chuan au ta thup me a ilal in hena lo ka le ti chuan an au dan ki chu a thla tak nam tak hal thuai boka Hosana Davida Papa min san tu tur Hosana Davida Papa Hosana ti chu min san nam ro ti na ni a tu nang ku thu na chuan ko thieng lim pan tu hol jin te trong trai na hla ber ani thin re ngani mi pui chuan au rol dual ranga ke po chuan war zetin Hosana lalpa min san dam thuai ro tin ka au ve ta chiama an thla tu kalta te po khan he fakla cham chung hian ko thieng lim an lo pan to thin kan ma loka Jerusalem po lo lang ta ni chuan temple cheina rang ka chak chu a chhun tle sura lamoi na ro pui tak zet ani nung nam chu ka le hoya Isu chu ka va ena ani chuan mi pui au thom chu hre om poin na lang lova ama chim tu mi pui tam takara chuan bal le khor mel tak mu hian ka mu tak mai peka kal ko nga tum kau na te chu koi balin ban lam hoin an lek so a then chuan kan kal na tura te chuan ang lo pha an kor hak lai te an pon ba lai te po an lo pha zela mi pui an au dul la khua kan lu tan ta ko thler pang le lama chuan luin tlar khat veka kan kal na tura chuan pon te tum kau ten lo pha zela chuti lai chuan farisai then khat an lo kala Isu chuan rom bia zirte tu an thom hi na se mai ro ho poi kan sei pat hlo ange khap dai deuh te kai tin an ron rila an ni hian ngoi ni chuan lungte tal an au chu kang ti chu an chana don chun ni kan kal zel lai chuan Isu chuan ding lok turin min ron rila Zedekia chu din tirin Isu lam chu ka thlek ngal wata abianga chuan mit tui hi lo luang ge ya zirte tu a trap ani Isu chu trap ani kangai thla a zoi te na phun mula akia zirti te bia mo ka ti zeta ma se kho thieng tim chu a bia ti ka thiam ta thua ya zoi te in war takin lungai taka mit tuit la chungin pa in a fa sual tak lungai tak chunga thu a hril ang mai hian o i chu lo thleng tur la i si lo lungin tiang pakat po zoi di don si lo a ilal i ne na local chu i hai awangin khati hun lai khan om ji ka thiam phalo mi panau pang mai kani ma se kum som li ral me chuan lungai taka ata na san kha kamit nge hian am huwa ai rap thlak om le thei hian ka ring lo kan kal zela kitrom ruam lam ep temple gate chu kan thleng don ta mi puyan au dul renga an tam em wang chu kal thlang har sa to tak zet thei top chu in ka ma mi pui chu ka ton tang zela Hosana hinga lo gal chu fakit nom ro se an out home chu kul bang ro pui tak chuan so khokin ruam chu azawa Getsemani huan lama chuan thang khok phei ruya get kan thleng to a Isu po Zedekia chung ata achuk to a ran chel bet chung chu Isu chu ka thlir ka mi pui chuan an zui dum tuma anin ma ruaya ala tap ze la di po ka mu thei temple ndu ma chuan Isu lama chuan ka ban chu ka veya mi pui ho ban vai nuai mele an tum kau te wang ani ang ron vei let ve lem lo ma se min ron en chung chuan alu a bungata mui phuna kalome johan ati chu ka wa mu theya ain hera tempula chuan alu ta a kalome Isu kalome tirul mol chung chuan ka kalson ve tang hala Zedekia chu kai chung chuan ko thler tok tak mai chu ka ton le ta a mi pui thol na chin ka thleng thuaya ka kai na hrui chu nget takin ka chela kan kuwa bet face lam pan chuan ka kir le nak naka kan ho ko nga chuan Isu tra dan de chu ka ngai tu pa neuwa ka tan ka chung ko tan ka mi te ta na mi tui far te chu kal pa chuan ka phun tamul mula dilo ka tong trai ni ber ma zo ke Hosana Davida Papa Hosana Isu Krista Hosana min sandam mo te an sual na laka an sual na ta Hosana